Thian leh unaute indam tlan ka beisei. Nitin hriat zauna kha han chhunzawm leh ila. Vawiina kan tih tur bik chu iPhone amaw Android phone amaw tangin kan internet kan data kha engtin nge laptop ah kan va pek chhuang engtin nge kan hman ang tih kha tun hi chipchiar thei ang berin rawn dah ka tum dawn a. Heng ka rawn dah te hi ka thiam ber e. Ka fing ber ka tihna a ni lova, min tangkaipui lo awm takin tiin rawn dah tur ka ni a, chuan tun hnaiah khan min rawn zawt tun awm ve a, ah henga kan thiamna ho te te in lo tangkaipui khan kan tan pawn malsawmna a ni tih kha kan hriat avangin rawn dah thin kan ni tih kha ka sawi leh duh a, chipchiar takin ka rawn dah dawn a, iPhone version ka rawn dah phawt ang a, chumi zawhah Android version kha video ka rawn siam leh ang a, a tih dan kha in ang put mai a, khawngaihin kan loin min lo en sak dawn nia, muangchangin rawn tih ka tum dawn a ni. Awle, iPhone version a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Chipchiar thei ang berin rawn dah ka tum ang aw nia. Hei hi iPhone 15 a ni a, setting ah i va lut dawn ni. He setting chhunga i va lut a nih chuan ti hian i va hmu ang a, mobile data te wifi te hmang thin zawng zawng chu kan hria ang a. He mi a chung berah hian a chung ber dawtah hian wifi a awm ang a, chuan bluetooth a awm a, cellular hi hei off a inti a ni. Wifi kan hmang thin avangin cellular ka off a, tunah hian en chhin ta ula wifi off a nia, Bluetooth off a ni a, cellular off a ni. Hei hi i on sa vek a nih chuan tuna step khat na hi chu engmah i ti ngai lo a ni. Awle, kan ti thin anga cellular hi ka on dawn ta a, hei ka mobile data kha ka on chiah dawn ta a ni. Ka on dawn hian hetah hian hei off a inti vangin hei hi kan hman tur ber chu a ni a, personal hotspot tih hi a ni a. He personal hotspot hi hmang tur chuan mobile data kan on a ngai ta a ni. Awle, mobile data chu te ka on ang tih chuan hei tan ka off ta a, hei iPhone version ka ti kha aw, iPhone ah chuan mobile data hi tunah hian hei hi ah kan nu phone number a ni a, kan nu phone number hi ka click a nih chuan data a in on mai a ni, hei a chung hian on tawh ta a, tunah hi chuan ka mobile ah hian internet ka on tawh a ni, hei hi chu allow cellular data switching tih hi chu i duh leh i green tih i on thei a i duh leh i off thei a ni, a chhan chu wifi kan connect hian wifi a chak lo leh mobile data hmanga Mobile data chak lo leh wifi hmang tura switch nan kha kha kan mamawh lem dawn lo a chhan chu he wifi kan neih loh vangin he kan mobile data kha hemi laptop ah hmang tur kan nih kha maw khami vang khan hei hi chu kan on lo phawt ange i on anih pawn off anih pawn a pawi hran lo a ni. Awle khati velah khan enge i hmuh ang tih chuan i bag leng a i bag leh chuan tunah chuan cellular a theih tawh a personal hotspot tih kha on off saw a rawn green ta a ni. Cellular hi i on hma kha chu off a intih chuan hei pawhin off ve dawn a chhan chu personal hotspot hi chu cellular atanga rawn insiam chawp a nih vang khan. Awle, hei hi i duh chuan cellular ah hian i lut anga cellular a i lut a nih chuan hotspot hi i hmu tho a ni. Mahse shortcut khan an dah sa a, shortcut hian a hnuaiah cellular hnuai chiahin a awm tlangpui a ni. I va lut ang. I va lut tawh hnu chuan hei tihian a lo peng che. A lo peng chuan wifi password hi kei chuan hei mawia 123 tiin kan dah phawt a ni a. He password hi chu i va click anga password zawn ah hian ni khatah vawi sawm pawi thlak thei a ni hei. Thlakna pe mai chi a, thlakna pek tawh te chuan tun hi hetah hian a inziak kher kher a, eight characters kher kher a ngai a ni. 123 ah number hlir a hmang dawn a nih pawn number pariat a mamawh a ni. Tunah number pariat kher kher a ngai a ni. Pariat a tlin loh chuan tunah hian Tehkhin nana pariat tling lo ka tih awmzia chu hetah password a i va lut anga password i siam anga password hre lo chuan an connect thei dawn chuang lo a ni. Tehkhin a number hlir i duh nih chuan one, two, three, four, five, six, seven ka tia hei done tih hi a la blue miah lo. He done tih hi blue hma chu a la kim lo tihna eight character kher kher duh vangin eight thleng kan ti anga eight kha tikhan i wifi password kha one, two, three, four, five, six, seven, eight a ni. Kha kha tunah khan hei i password chu a lo danglam tawh ta a, one two three four five six seven eight awle one two three in ka hmang duh lo ti mah la digit riat kher kher a ngaih avangin tunah tehkhin nan nachina mawi a kha kan ti leh chhin dawn anga M O E mawia ka dah ta a mawia hei tah hian dan danah hian a la blue miah lo a ni. A pawl a la lang lo a ni, a la thei lo a ni. A chhan chu eight character a la tling loh vang a ni. Hetan eight kher kher a duh vangin Mawia one two three ka ti ang a, three ka ti chiah kha hei. Dan kha blue ta chiah a, tah khan password chu okay ti ang a, i password chu eng nge tih chuan computer a i connect a maw, he computer ah hian i connect a maw, mobile phone ah maw, Android phone ah maw i connect a nih pawn hei hi a password tur chu a ni. Awle, tunah chuan password kha Mawia one two three in ka dah tawh ta a ni. I dah tawh hnu khan eng nge ila click leh ang tih chuan hei personal allow other to join a ti ta a ni. Hetah hian tunah hian kan let leng a eng nge ka off tih chuan bluetooth ka off a wifi ka off a ni. Bluetooth ka off a wifi ka off avang khan eng nge min kawhhmuh dawn tih chuan personal hotspot ah ka va lut a. password ka siam fel tawh ta a. Chuan hetan i en leh anga a hnuaiah hian family sharing tih chu on emaw off emaw a pawi hran lo a ni. Hei hi chu i duh leh i on thei a, i duh leh i off thei. Hei chu engmah pawina a awm lo va. Chuan a hnuai mi leh hi maximize compatibility tih hi i on a nih chuan Laptop ah pawh i wifi he i phone wifi hmutu zawng zawng khan password an hria chu an connect thei tihna. Amaherawh chu laptop ah chauh hian i connect dawn a nih chuan he laptop pakhat chauh i connect dawn a nih chuan hei chu i yes kher a ngai lo, i slide kher a ngai lo. Hetia i slide chiah hian he i phone hmutu zawng zawng hian password an hria chuan an connect thei tihna. Amaherawh chu device pakhat ah chauh i connect lo a nih chuan internet kha a muang ruih dawn a, hei hi chu ka off tlangpui a ni a chhan chu mi pathum pali ka share dawn loh vangin. Awle, tikhan kan zo tawh ta a, tunah hian he ka computer hi en chhin ta ila, ka computer hi ka click anga, computer ah hian wifi ah hian ka va en anga, ka la hmu miah lo a ni, hei hi kan in wifi a ni. Hei kan in wifi a ni a, ka la hmu lo a ni. A chhan chu allow other to join tih hi ka hmeh ngai a ni. Awle, allow other to join hi ka slide anga ding lamah hian ka slide anga aw ka slide chiah hi hei hi nga tinge turn on wifi and bluetooth a intih chhan tih chuan nachinah khan wifi leh bluetooth kha ka off vang a ni. Hei hi use only usb only hi tih tur a ni lo a ni. A chung zawk hi tunah tehkhin nan wifi lo turn on tawh anih chuan bluetooth and wifi only tih kha pe leh ang che. A ni lo pawn turn on turn on bluetooth a ti ang che nga, a ni lo pawn bluetooth chauh i on chuan wifi and bluetooth tih kha a pe leh tho tho ang che. Awle, kha kha ni a, hei hi bluetooth leh wifi ka turn off vang a ni. Awle, ka turn off vang a ni a, hei kan slide anga inhriat thiam dan tur chu tunah hian turn on wifi and bluetooth ka tih chuan a in turn on ve ve dawn. Ka hmet chiah anga ka hmeh rual khan tunah pawnah ka chhuak leh anga hetah hian pawnah kan chhuak leh anga hei bluetooth point on ah internet pawh a in on a ni, not connected a inti ve ve ta a, chuan hetah hian personal hotspot ah ka va lut leh ta a, ka luh leh tawh hnu chuan ka turn on ta chiah dawn a ni, ka turn on a, a rawn green thei ta chiah a ni, a green chiah kha hetah hian en ve leh ta ila, hemi ka ka laptop ah hian en chhin ta ila, i zawng anga i on sa nih chuan wifi hian i va hmu mai lo a ni, hmuh mai lo vangin i hmet leng i hmet bo leng a, vawikhat i lut nawn leh ang. A nih pawn i refresh angai computer kha. Chuan wifi ah hian i va lut leng a, i luh leh tawh hnuah chuan hetah hian a rawn pe tawh dawn che ni. Kan zawng aw ni a. Hei Mary's iPhone a ni. A chhan chu tan en ta la i phone kha Tuna i phone hmingah khan tuna Puia i tih nih chuan Puia iPhones a niang. Mary iPhone tih kha i click dawn a ni. Hei hi i lo connect tawh thin chuan hetah hian phone ah hian i connect tawh thin chuan password i thlak tawh chuan password a dik lo a ti ang che. Automatic connect ti mah la. Ni dangah hian hei on ta la password i thlak loh chuan hotspot hi i on rualin i computer ah direct in hetah a in connect nghal dawn tihna a ni. Amah chu password i thlak kha chuan password kha a thar kha i ti luh leh ngai dawn a ka connect ta chiah ta a ni. Umm ka connect ta chiah ta a. Aw khal e, ka connect a a theih lo a ni. Hmanah khan ka connect tawh thin a, ih ka connect a tun hi password hi ka siam thar leh avang khan a theih lo a ti a ni. Aw le, a theih lo tuna password hi ka chhut lut chiah dawn a ni. MOE Mawia 123 ka ti ang a, next ka ti ang. Next ka ti ang a, chuan tunah hian password hi Mawia 123 hi a dangin lo thlak leh ta ila, ka computer ah hian password a dik lo a ti leh dawn tho tho a ni. A chhan chu password ka thlak avangin password i thlak loh chuan hemi hotspot i on hun hunah amah ten a i hmu mai dawn a ni wifi hetah i computer ah hian i on i laptop ah hian i on a nih chuan awle chuan hetah hian a connect tawh ta hei hei tunah hian a hnuai hi en ta ula a tih dan hi awm vek ta a hei hi chu hei internet a va connect dan Mary iPhone i va zawng a tih a ni a hei chu usb a connect dan a ni a a hnuah amah hian a inziak nghal vek mai a ni chuan hei a pair dan a ni. Ka sawi tawh angin iPhone to iPhone a nih chuan wifi loin password ngai loin direct in hetah hian iPhone ah hian bluetooth pawh hian internet a hman theih a ni. Chuan hotspot hi a pe chhuak mek a ni tih i hriat theihna tur chu hei hei te hi i hmu ang hemi te hi hemi a in connect tihna hi maw helai chung te hi green colour hi i va hmu ang a tikhan ah laptop ah chuan i connect mai tawh ta a amah erawh chu tunah hian laptop ah leh ka phone pakhat ah ka pe chhuak duh i ti leh thut a nih chuan tunah hian i pe i pe chhuak thei dawn lo a ni. A chhan chu hetah hian maximize compatibility tih hi ka click lo a ni hei a green loh hi maw. Chuvang chuan hetan zawng leh ringawt mah ila tuna a iPhone a maw Android a maw ka connect duh tlat mai pawh ti ta la hetah hian i lut anga wifi i va zawng anga Mary's iPhone kha i va hmu ta a ni. Mary's iPhone kha i va hmu tho na chungin i click chhin anga enge a rawn hmu ang che. A chhan chu nghak deuh reng ula hei unable to join the network Mary's iPhone a ti. A chhan chu hetah hian pakhat chauh tanin ka set vang a ni. Ka set ti ila hei ka click tel loh vang a ni. En chhin ta ula hei maximize te ka click tel lo a, hei hi lo click ta chiah ta ila Ka click rual hian enge awm re re tih chuan chhiar chhin teuh la, internet performer may be reduced a tih kha a performance a muang ruih dawn a ni. I a muang dawn ngaihtuah la data hemi i cell phone data mai mai kha hmun hnih thum vel a in split a nih kha chuan a muang dawn tih kha chu chiang ta a. Chuan khatia ka tih velah khan tunah hian Mary iPhone hi an ti ta ila Mary's iPhone kha ka click leh chiang a. Connect min phal sak tawh dawn a ni. So password a dik lo a ti. Tun hma khan password dang ka hman vang a ni. Hetah hian tuna ka pek na heta tanga ka share chhuahna khan Mawia 123 a ni lo va. Kan nuin password hran a nei a. Khami password kha kan lo hmang tawh thin vang a dik lo a ti a. Ok tih nga ok tih tawh hnu chuan password thar hi chhut lu ngai a ni. Awle hei hi chu Thlak reng kha a tha a ni, a chhan chu min an lo hmuh a hotspot kha i lo on palh a nih chuan mi khan i password an neih sa chuan an connect nghal mai dawn a, password i lo thlak tawh chuan password thar a ngai ti a, Mawia, M-O-E, Mawia 123 chuan 123 nia join ka ti dawn ta a ni. Ka join ta a, tunah pawh hian ka connect ta a ni hei, Mary's iPhone chu ka connect ta. Low data mode an tih saw, low tih chu in hre mai ang a, low data mode tih chu data kha low in a run dawn tihna a ni a, muang dawn viau a ni, YouTube pawh en dawn la, hetah i laptop ah i hmang bawk, hetah i hmang bawk, hetah i hmang bawk a nih phei chuan a muang viau dawn a ni. Amaherawh chu kan hmanna ber chu laptop a connect a ni a, laptop a i connect dawn a nih kha chuan hetah laptop a i connect tawh tawh kha chuan ah hman loh kha a him zawk a ni. Chuan kan en leh anga hetah computer ah hian ka va en anga laptop ah hian a lo disconnect daih mai a ni. A low lutuk avang khan amaherawh chu kan open leh anga kan connect nawn leh dawn a ni. Kan connect nawn leh anga enge min dil leh tih chuan MOE Mawia 123 ka dah ta a, ka connect leh ta chiah a ni. Kan connect leh ta chiah a hetah hian ka nei vek tawh a ni avaiin hetah pawh ka connect tawh hetah pawh internet ka nei tawh a. Chuan en chhin ta ila hetah pawh hei a in khai diat ang te awm saw khai diat ang te awm chuan in connect tihna a ni. Chuan hei hi iPhone leh iPhone chauh a theih a ni lo a, iPhone atanga ka pek chhuai Android ah pawh ni sela WiFi va kal a nih chuan he ka hming hemi kan nu hming hi Mary's iPhone tih hi an va zawng hmu nih kha chuan an connect thei ni password an hriat chuan. Awle, ti kha ni ta a, kha kha i duh i hmang duh tawh lo a, a computer ah ka pe chhuak tawh dawn lo e, WiFi ka pe chhuak tawh dawn lo i ti a nih kha chuan hei hi i turn off mai dawn ni. I turn off tawh hnu chuan wifi pangngai i lo nei a nih chuan in inah wifi te lo awm a, tunah internet cafe ah te wifi te connect ah chuan wifi tah khan wifi mode ah khan a chang nghal dawn a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Ti zawng kha a ni a, heta connect na chu tun hei computer ah en chhin ta ila hei Mary iPhone kha zawng a zawng leh tawh mai a ni, a hmu leh tawh lo a ni. A chhan chu ka off tawh vangin connect chu ti nan mahse a hman theih tawh lo a ni hei. Awm tawh lo a ni. A chhan chu ka off tawh vangin a in connect tawh lo, connect tum mah la thei tawh hrih lo a ni tih kha a ni. Chu chu tunah chuan password kha a set up dan chu i va hmet anga i duh duh i va ziak anga eight character lung pariat maw a duh leh number leh number leh abc pawh thei a a ni lo pawn number chauh pawh thei a chuan alphabet chauh pawh thei a ni tih kha kan sawi nawn leh duh bawk a ni. Ti zawng kha a ni a, a chang chuan khami kha interfering a awm thin a, tehkhin nan hetah hian bluetooth i on sa vek a, wifi pawh i on sa vek a nih chuan tunah wifi hian nangmah hian connect sai lo nei a nih pawn tehkhin nanah hei hei kan in wifi a ni ta ka connect thin ta a ni, ka connect a in connect tawh tho, amaherawh chu mobile hotspot hi i on rual chiah khan i wifi hi a in disconnect nghal dawn a ni en chhin ang aw, ka on chiah anga. So disconnect a ka mobile data hmang nghal a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. I wifi kha chu a disable ngei ngei ngai. Hetah ka phone ah hian wifi pangai ka hmang anga laptop ah hian tuna mi hi ka hmang teng tih kha a theih lo a ni. A chhan chu wifi i hman theih chuan ngang e i laptop chu i phone nena i connect a ngaih chhan tur kha a awm lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan eng pawh hmang ta la wifi kha disconnect a i mobile data hmang a ni. Chuan password hi hman apiang hian thlak ila a tha a, a thlak a har chuang lo a. Tunah chuan hei connect dan zawng zawng hi sap tawngin a inziak vek ta a, hei awlsam tein i choose thei a ni tih kha kan sawi duh a. Android phone ah pawh ni sela hotspot hi chu tuna Android phone tuna i mobile phone Android phone ah khan hotspot i on a i data i hmang dawn tih chuan iPhone pawn a connect thei a, hei i computer pawn a connect vek thei a ni tih kha kan sawi duh a. Awle a tawp ber tan chuan Android version kha mi a chung kil hi a mi a chung kil hi click a nih chuan Android version kha ka dah a, kha kha min lo va en sak ve leh dawn a nia. A inang chiah na chungin a then chuan Android kher kher a hmuh duh kha kan awm thin a, kha kha hotspot awm dan chu ni a, i hman tawh loh velah khan tikhan i off mai dawn ni. I off tawh hnu chuan tikhan wifi ah min luhpui ta daih a, kan in wifi kha tun hi a inhmang nghal a ni, a in switch nghal a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Kan channel te min lo en sak thin avang leh min lo share sak thin avang khan kan lawm tak zet a ni, kan lawm e.